hai chen khopuya mi hausa ho fan khom na party churun langin chu party a chuan chumdang ang bokin nula le tlangval te po an fan khom thahle a chuta kong kalama chang chuan thom run omin nula an hmel shat ngai po ni lo chhelo le hmel tha em mai chu nal takin arun pen thlata chet mai e mi zong mit fuk na ber ni ngal chata zona ron om ngalin chu nula chu tiang khopa moi le na chu tu fa nge eng ang chung ko atanga run chur chuak nge ti chu ani mei chi then kha chuan apa chu sarkara na sang tak le anu chu pianist lar takani thote rampo na anau panlai changa a seilen thu ba ka tun nai lokaron let mai ani thote soyin mi zong mi chu achunga a fu chupa chu nula ron ro te ro chuan she om poina om lawa ama lo me reng tu te zinga chuan jaw chung ko hausa tak2 pa jaw yan ji po atel ve a alam pana nula ron kal mek nal tak chu ngoi renga lo melin ani po in amitala sun thei bik lawa mi zong chuan nula dang ang bokin yan ji chu a target tura an lo ngai ve ka yan ji kya nga ding ve assistant ngai po chuan an lam run pan mek tu chuan apu chu abe se nge in a shia mahse abul nai ron thlen chuan ading ta hau law jawian ji mi pachhelo le hausa box si nule tam tak te mitla tu chu kalpelin apya ading ju shaw kyan lam chu panin abul thlen chuan ake chu chep swal ri zawin atludon tamaya shaw kyan chuan lo pom chatin chu nula po chu ain thiam lo mel le a lom thu shil vatin chumi nuwa akal le tur chu ake na dewa wang chuan atulek leka shaw kyan bok chuan lo chel le in polai taka arem ti na lama sa in shwai ho angai ni chuan ama na shwai mai tur thu a shila nula bayo po chuan nar thei bik lawin shaw kyan chuan pom lopin a chwa pui tamai an chevel ngun taka lo thlir tu te zinga jawian ji chu ameng nur na sa hle thunga angai to na sha thiama har mel hle jakian chuan bayo chu an inia a shil men son lian le ro pui taka chuan thla in chung thlenga shwai lu tum ma se bayo chuan angai lo thu le ama shwai tu tura kau to thu shilin lom thu soin anin mangcha ta phota bayo lam tur chuan mi pakhat an ina na thok ni om tak po churon chuak ve mayin jakian nen chuan in mangcha zuin jakian po atlan lam zui ta ngal shaw kyan tlan lam nuwa ero engkim chu thok le khata adang lam ta ngal veka bayo mi hausa fanu ani na chu a top chop chil ngal chu men son lian pui chu anta ni lawin lula an lu thei hek law amma lo lam tu nia a soi an na thok pa po chu aman mi abum na tura a roi chop mai mai lo ni boka poisa te in pe in chu pa la chuan tiang lama te chuan pui angai huna pianga roi thei ni thu shilin a scooty da na chu a ko mu a bayo po ani na dik tak nen chuan a chen na hmun lam panin atlan ho ve ta ngal ina lu nu loka a zirna skula an senior chuan run kolin zan ina a che thazia le mi mitalak zate mi ti berani thu te ron soin a hlim mel le a ama ang thawa party lu tu a chan dang te ero ama ang emin mi hausa ho an hi ve vak lem lawan yange a senior chuan a thil tuma chuan film khur hle tur te ron shil ve in bayo thil tum ber chu tu dang ni lawin mi hausa fa pa fel le chania a shat ber shaw kyan kher thluk chu ani a chumi konga po film khur tur cha mol molin a thian te zinga mi jawian ji nen chuan boina nei ho lo turin a cha sham boka mi hausa fa pa thil ti thei takani mai ba ka a hlo omzia shetu tan chuan nailo a himzia a sheve karbok a du ber jok chu shaw kyan kher thluka miss juni chu ani anin biak na anti top nu lok chuan shaw kyan chuan ron kolin a motora a thi thlo thu a ron shila bayo chuan in thiam lo tak chuan
ati boy le thu te lo soi ve bokin shakian chuan atuk lama in pe moi tur chuan in mu puya somin mahse ba yo chuan ni ni chung chu a man lo tur thu a shil ve ta tlat thunga a chan po ani thumna chu shakian pian chamani ti a sha chan hle wanga ni arin ange in shakian chuan remati ni chuan ti in a pian chamani thu le a party nei na lo tel ve moi tur a somin chu ta chuan chi po chu a pek moi tur thu a shil ve ta nga la thanga ok ti renga in shelaw ba yo po in nui sak chuan lo po min in thiam lo mel taka thu pha so yin anin biak na chu an ti top zuya achi a motora a thau dir ngei mai mang chuan zoi muangin a nai zwal zel mai si zan la ya ba yo chu mangcha in ti boyin anu le pa in a milem kerchin te anti cha saklai te a scholarship mu aram tanga kalbosan dai atum te chu sha in athil siam te chu anti cha sak veka baya chuan ngen lom lom ma se anu le pa ero in ama chu poisa mu nan chau ma mo in an laka changa ta shanti ran tum hau lawa chunga wang te chuan mi hausa tak anga lem chang chawin ama ang tam takan om ve boka van tlang hmua chuan thalak lem le hmunam hmel tak tak poisa choya an ho chop thin anga te chuan thla te la kwalin mitam tak chu abum ta thin ani chu asum hmuna berani wangin zirlai mailani ma se achim chin sang to hle thunga party na po chuan akal tange ya ma se kar chuan somna anei lo wang chuan kal kyang thoi tur lo shilin bum manga alo nga ya shaukya nan ama mi mal nge yin asom tho soi ma se a oi tlat law a chan po ama ang deu mi bum tu manom chin wanga ni chuti lai chwa motor ron thleng chok chokin chulai hmuna omve mei chi ho chuan anni padu em lo thleng ti sha in an phi ngal chunga motor atang chuan chapau mel taka jawian ji churon pen chhuakin midang renga mel lawa gart omna thlen chau chuan bayo nen an ding du na hmu chuan enge thlenga zot ve te miala gart chuan thil omdan te lo soin bayo ero alo ngoi renga vane thlak takin jawian ji chuan ama chu zui tur shilin bayo chuan makati ema wangin azui ngal mai lawa mahse aron kal du le talawem ni aron ti mukta ka chuan lom thu shilin rang takin azui lut ta ngala a chhungan lula chuan yan ji chan te ho chuan meichhia alo shwai ve an hmu chuan makanti in an lo hnai ngal to wa zo na la an nga mahse yan ji yan a chan ma chuan shaukian ron langin ama mi khwal zo ka ni thu so in boyo chu aron la sang ta wata yan ji point a chan te zo na ni nom tak tak chu kal sanin shaukian le boyo te chut na pya luka chuan a thu thlave ta nga le a chan pa function pu abula ron kal thwain boya mel chat na chuan ati buain a fak top thailo ani ber shakan chuan boya chu a chi akol sak chu pekerin moi takin boya chuan lom thu chu alo shila or maya tum chu shakan bok churon in volunteerin ama ngei chuan a ortir ngala jawian ji mi chu a kham mel hle boya chuan shakan ne na a birthday gift pe ka tum vel mek la chuan mei chedang ho churun kalin an present te nen boya chu an ron nam son ti a yan ji chu va bo rokin in thlashun ve mel tak hian ngai damadila mahse yan ji chuan ani na chu a hmutlang the mu ti tur khopin a che dan lem lutuk chu alo ngai theilo hle a mahse a mel thatna in ati boy phave ti chu hai ruala ni lawa shakian zok chuan reilo te ya ron hnai le in chumi hnu loka kongkalama chuan thoma ron oma juwan jaw ju shakian a farnu yanji anau panlai changa durum rut tu lo ni mahse bayo in a hmu ral chuan a meng ko ka tuna azir mek na academy changa milim ker inti siak na an nei chuma ata anga an puana pakhat na din mun lak sak tu joyan chaw ngei kha alo ni an hau tu te na chuan soin chu pakhat na ni tir tu milem ker chu ata ani thu soin complain ve in scholarship chu anun bu chan tharna turatan poimo hle ma se zirtir tu ro man na in mi hausa le thil ti thai zok joyan chaw ku ta hlan ani ta thawa midang chuan
pu mual phau an tu mai muti in ani ang mi hausa le thil ti thei chung kwa ami chu akhin rual ani lo thu an cha chwa khum mak mak boka chu nu yan jaw nge ani ti ascha chuan in hum ru in engi mutak aril ruwa chuan a om ta bok yanji bula chuan ron thu chatin bayo mu chuan yanji lo du ve tu anga in mahse a u nau pa in ami khwal zo ka ni thu alo soita ka chuan a hadam huai mahse mu to na ani tlata asha thu a soi ve ta thunga shaukian zok chuan bai chung ko fanu ani thu le ramdanga om char char ni wangin a mu alarin lo thu alo shil thunga anjau pu angoi zui ve mai fangjin chuan bayo chu game khel puya run so min dis panga thin kuala a number bel khoma mutam zok zok chu chakan ni a bayo chuan phur mele zam mel takin ala khel ngai lo thu soi ma se shagyan chuan apui tur thu so in game khel ho chu in ti hlim nan apom ve ta mai chuta na wa chuan fangjin chuan dis panga te chu thing masa in dokan na arun bun chhuaka dis panga number bel khom chu somni parukalo ni a midang po chuan thiaman ti in an fak ve na samaya bayo hun lo thlenga a thiamang to ka a thin nuwa an hon chuan rin lo takin number te chu an tama a bel khom pon somni pakwa lai ni in an ri hup mai makti in an meng ko khloma fangjin chu me chelaka atlom ngal nap mai atlom la deuh chuan yanji chu khelpui ve tura punin yanji la in melpo mel thadu lawin mipa ngai mai elpha ka ni lo thu alo soi maka mani lu zo ve tak boyo tan chuan challenge ani ama nge chuan game chu hawati deuh chuan harang do anti number puzzle rim kho ma chuan a som tamaya shaukian chuan ati chi lo thu le harang dawa chuan yanji chu anau pan lai puwa world champion ani to thu shil ma se game mai lom ti in a nyal ve tlata chu chau na chu yanji po chuan lo chang let ve ngei bok bet engi mutal angai thu shilin baya chuan a chak lo ni chuan zunau ni in tura shilin yanji heroin a chak lo ni chuan amma avoi khat maron in lan to lo tura shilin game khel tur chuan anin ba sai ta ngal game chu an khel ta nge ya second som paruk chunga zo ve in voice som nga pa ni che in yanji chu arang hle a record rang ber world champion ni na chel mek tu khan voice som nga che tala ti midang chuan lo so yin yanji chu puyan ti hle yan jaw ba ka midang chuan yanji chu chak zo ka ngai vekin mahse baya bul loka lo chu me che pakhat chuan baya chuan voice som nga pakhat chet la a zo thu alo soi tamaya a inkar chu engzat po ni se atlem zo ka ni miawa wangin boyo chu a chak zo ka ni der yanji chuan engma soi lawin zuno ni chu atlak ta pop popa midang chuan yanji chak lo lai an la mu ngai lo wang chuan boyo chu bonan ti in an ngai sang ru le hlom party na kalve me chepani restroom lama ti chuan boyo chu an fak le a hausa mai ni lo thluak chalu tuk nei bok ti in yanji tan po en lo ngai na om lo tur thu te an soi de ulwa ma an thu soi lo she ve vek tu wan jaw chuan a thik le a me chepani kal san nu chuan ba yo chu a unna pa kopui ni a ani chu yanji ta ani thu ma ni in shilin chu ti maya yanji ne na anin kara in ro tir chu atum hau lawe mahse vane thak nge van doi thlau zok takin baya phone mang chu a shefu a akor hak mek chu anin rem na anga ni thum ho turani thule atek te po ati cha don lo thu mi dang abyak chu lo shilin a thom na ho man po apek vek tur thu asoya chung te chu lo shefu in yanji chuan van tlang mo amile mai ni mo ti in a thil ti man chu pe ngei tumin noi sakin akal son zuya anung lama changin baya chuan tum nei ranin a en liam ti renga shelawa ren angein baya party na lama lo let lam chu alo ti boy ta chi a ani ang ani na phwa chop mai mi hausa kyang ron in nim phum tum le a una pa nei lo tum ngam ve tu chu adim lo hle a
akor po engma a hmel hmang a chelawang tia atiam ngei mai kha ti chha sak ngei tumin wain chu a lei bua a no chu an bul loka chuan a vom ke zui chuai party na room chhung lama om shaukian le yanji te po chu lo ti ti du nin yan jao chi a siam chu a mu em ti zotin atan lau lau li li angai na ti a sha ta wanga li li loket chu thlanga ni thu te shilin yanji ero chuan ama ang thawin atan chuan yan jao chu farnu ang che ani thu alo shila shaukian chuan anau pan lai changa a tu sia te po a she ve ve ka ni lom ni ti ma se yanji chuan chu tiang bak chuanga en theilo thunga chuta pon lama thom ring tak chu sha in baya oni nge yin an sha a rang takin en fia turin an chuak ta ngal baya chuan game lo khelin shaukian ten an thom sha in an local don ti a shat vele an jaw ne na chuan a unak pa mi khwala ni thu le thil sha swal pala nei thu soin chap derin angen vela yan jaw la naupang a tak ang main mi pa a thlem na a mel ngei mai chu a ti chha sak vek tur thu soin anau ti ke a glass them chula in a hmaya chuan atin sak tamai chuti lai tak chuan yanji te churun thlengin baya mala lili pangpar ta tu anu mala om angei mai a mu chuan mak tilu tu ka melin top turin yan jaw chu avin ta chota anau pan laya anu soi sakani lai te chungai twali tin rang takin baya omna lam chu apana akot phela sin tir mai tum chu shaukian zok chu arun che masata zoka yanji po atop zui chat wan jaw chuan a unak pa bula baya chu milem lu tuka ni thu soin a phone belaya sha ruk thu le a thom no po chu ho chu vek ani thu shilin a tek te po ala om vek ti in a unak pa mu tir ngei tum chuan baya thom no hak chu adap kwala shaukian chom top tur lo shil mukin yan jaw po in atum angin tek chu a mu haulaw chuta an bul vela mi hau chuan a thom no hak chu ma chung ko siam chua limited edition ani thu le a logo po embroider vek ani awang chuan a lemani theilo ti an lo soi ve sap sapa jakian chuan a farnu chu thin rim taka melin no pangchhia taka om chu ban san tura shilin ai o in boya ne na chuan ngai damadila chol ha dam turin ama ngein shwai ho tur chuan a pom chhuak zui ta ngal wan jaw chuan yanji ne na chuan kalin athu soi chu ataka ni thu le ring sham turin ange na yanji ero thin rim tak hian tu po lo ni se apoi mo lo thu le wantlang muwa tu ma mual phau takin siam tur ani lo thu lo shil hlukin ani po chuan wan jaw chu akal san ve ta ngal shakan chuan bayo churum pakhata shwain baya chuan lom thu alo shela shakan chuan a unaw nu thiam lo vek ani thu soin a thom na hu te chu thlak na tur lak sak tur thu shilin akal san le ngala shakan kal nu loka akor hak chu phel tuma alo boi la in thoma shezuya shakan ne motiya hlim taka hoile chuan yanji zok lo ding run chu a mu a engye du ti azo chuan chang mai lawin apan nai zela chutlenga chuan chhun nokin ama nai takin yanji mitmeng thip le fia tak chuan arun nai chel ve zel boka chuta a target chu shakan ani lawa ka soi dikem arun ti ta muk baya chuan asoi omzia asha lo thu lo changin yanji chuan amala lili ta tu chu engtia anei nge ti azot le ta chata baya chuan a hun liam to lung chha thlak tak bok chu shi chuak le in anu le pa in amilem ker anti chiat dan atum na lama amala hliama nei wanga chung te chu nei ta ani ti she chuak tharin ama anat na chu arun lang chuak zuya engta tu po ni se ani nen inzom na anei lo thu a shil tak maka chuan yanji po a tho chuak zom ve zat bayok po arun insiam thawat yanji chuan mei che thluak fim lu tok chu a hwat beran ni thu shilin a mel chu a tak ngula baya po chuan lungai lo tura shilin angai ven zong mi pa ani lo thu chu alo shil ve mak shaukian run le ta hlola yanji lo om ve chu makati hle baya chuan ama chu arun zon thu le akia nga omi mo ati thu lo shil vatin yanji po engma soi to lawin a chhuak nga la
shau kian chuan bayo chu a in thlak na tur chu pe in bayo chuan hlim tak hian a unau nu van nei thu le u mi pa tha le rin tlak tak ani thu in alo faka shau kian chuan u anga a en mai hlawin shau kian tia ko turin a hrilh thunga bayo po chuan nui sakin a hming ngei mai chuan a ko zui ta bawk.